Chibai leh vek ule, he video ah hian request pakhat Jonathan Livingstone Seagull hi kan en ho ang a. A ziaktu hi Richard Bach a ni a, fiction bu a ni, phuahchawp kan tih ang kha. A hmasain Seagull sava ho hi Mizo tawng chuan tuivalawng an ni a, tuipui kiang velah khan an awm thin ni ngei tur a ni. Chuan he thawnthu ah hian tuivalawng sava ho chanchin a rawn sawi tak nain mihringte min sawina zel a ni tih kha hre ta ila, sava hmangin a rawn sawi fiah a nih ber chu. A thawnthu chu hetiang hi a ni a, tuivalawng sava rual khat tlakhawm thin ho zingah hian rilru danglam tak pu mi a changtupa ber ti mai ila Jonathan Livingstone Seagull hi a awm ve a ni, a bum hing ami kha a ni a. Chung sava, sava kha tih hian seagull ho ka sawina zel kha a ni tih lo hre ta ila. Chung a sava puite chuan an thupui ber chu tuipui kama sangha mantute sangha man an thlauh bang nawi emaw chhang bang nawi ang chi te khalai kam vela chaw inchuh kual vel kha a ni. Chaw ei tur an hmuh kha chuan an lawm em em tawp a nih chu. Mahse Jonathan hi chu a danglam bik a, chaw ei tur ringawt kha a dah thupui ve lem lo a ni. Ani chuan engtiang che in nge ka thlawh san theih a, ka thlawh chak theih? Eng thil nge an thlawh kai ngai lohna vansang lamah te chuan awm tih te kha hriat a duh ber a ni a, thlawh vel kha a nuam tih ber a nih chu. Chu chu ama intih lar nan emaw, sava dang laka lansarh nana ti kha a ni chuang lo va. Tikhan amah teh khan a zir a zir a, a chang leh a tla thla leh vawn vawn thin a ni. A chhan chu an tan chuan thlawh san vak leh thlawh chak vak kha an pian ken a ni lem lo aniang, a zir tak meuh meuh thin a ni. A nu leh pa te pawh hian tul an ti lem lo va. Chutia an fapa in ei inhmuhna pawh ni lem lo, thlawh chak thlawh san tih vel mai mai zira a buai thin chu an zilh ve thin a ni. Nikhat chu a nu in hetiang hian a zilh a, Ngati nge John, mite anga awm ve mai hi i tan a harsat em em. Thlawh san tih vel te chu sava dang tih turah dah rawh tiin a zilh a ni. A pa pawhin hetiang hian a sawi a. Hei thlasik te a hnai a, sangha pawh tui thuk lamah an tawm ang a, lawngleng an tlem tan bawk ang. Thil i zir dawn rau rau a nih chuanin chaw zawn dan hi zir rawh. Thlawh dan i zir khan puarna a pe thei dawn lo che tiin thu a hrilh ve bawk a ni. Heta kan hmuh tak chu thil kan tih duh, kan nuam tih zawng ang te a hma kan lak dawn hian Min duhsaktu te ngei atang pawh hian dodalna kan tawk thei a, kan tawk thin bawk a ni. A nu leh pa pawh hian an hmangaih loh vang a ni lem lo a. Seagull sava ho hian thla an nei a an thlawh theih chuan an thlawh theihna chhan chu chaw zawn nan chauh emaw an tih vang a ni. Hmun zau zawk daidara explore kha an tum lo hrim hrim. An tih dan ngaisa kha ngaiah neiin an awm ngawt ngawt mai ni. Mi tih loh dan a nih kha chuan at thlakah an ngai a, tul loah an ngai thin. Mihring tam zawk pawh hetiang hi kan ni ve tho a ni. Hetia zilhna a dawn takah chuan, Ni e tiin mi nawlpui nun dana nun chu a tum ve leh ta a. Mahse a ti rei thei lo a ni. Ho hi a ti riau mai a, awmzia awm lo niin a hre tlat a ni. Khatia ni leng leng maia chaw inchuh kha chu Chu ai chuan inzir nan hun te kha hmang daih ta se, a tha ta ring zawk a ni. Zir tur lah chu ka ngah hle si a, a ti a. Tichuan a hnu deuhah chuan a tla fal leh ta a ni. Thlawh dan bawk chu a zir leh a, a subject chu speed a ni. Sava dang ang te chuan a puar ve lem lo a, a ril te pawh a ṭam. Mahse a tuina tak a zir miau avangin a hlim lawi si a ni. Tichuan a inzir tlau tlau a, a tla a, a tho leh a, hmun sang deuh atang te khan a thlawk thla vel thin a ni. A zir lai chuan zan khat chu tuipuiah hian a tla a, na deuh tak hian a tla a ni. A hmaa a lo insawh vel thinna nen a thla te chu rit a ti tawh khawp mai a. A zira a thiam thei si lo a, a beidawng ve tawh chuan a thla chuan pilpui se thi mai zawk ila tih te kha a ngaihtuah ve nih chu a beidawng lutuk khan. Chutia tuia a lan lai chuan a rilru chhungrila aw chuan. Tuivalawng, seagull, mai ka ni a, thlawk sang lo tura duan ve reng ka lo ni e. Ni lo se chu mupui angin mupui ang thla te ka nei ang a, sava ei loin chaichim te ka ei ngei ang. Ka pa khan a lo ti dik chiah nih hi. He thil at thlak tak hi ka bansan ang a, ka chipuite angin lungawi takin ka awm ve hle hle teh ang, a ti a, a intiam ta hial a ni. A chhan chu hetah hian Jonathan hi support tu an nei lo va, chutih nak a laiin a thiam har si a, a beidawng ve a nih chu. Amah leh amah pawh kha a inring tawk tawh lo, inrin tawkna kha a nei tawh lo a ni. Hetiang hun hi chu keini pawn kan tawng ve thinin a rinawm a. A bikin mahni tuina zawng taka kal tum, chhungtena an support si loh ang chi te khan inhrechiang viauin a rinawm a ni. Tawpsan daih chakna te, mahni inrinhlelhna te kha kan nei thin a ni. Mahse heta Jonathan entawn tlak em em na chhan chu A beidawn hian a beidawng hlen ve ngai lo a, a bansan tak tak ngai lo a ni. A duhna khan a nawr kal thin. A zir leh nge nge thin a ni. A tih dan thar te a ngaihtuah chhuak a, a zir dan chi dang deuh te khan a zir thin a. A zir dan zawng zawng chu kan sawi seng lo ang a, nakinah lo chhiar ve ta ula. Mahse thil chiang tak pakhat erawh chu a tum a ruh a, A beidawn ve deuh chang pawn a beidawn hlen lo a, a practice reng tih hi ni. A hnuah chuan a thiam ve ta a ni, a tawp a tawpah chuan. A thlawk sang a, a thlawk chak bawk a. Anmahni sava rual, flock, zingah kha chuan breakthrough kha a nei ve nih chu. Sava rual, world record, a break ve nih chu. A lawm em em a, midangte kha hrilh hlan te nghak hlel a, an lawmpui ve kha a ring a nih chu. Chaw zawnga tei tei ringawt tur kan ni bik lo va, thlawh dan te kan zirin kan thiam ve thei tih kha a hriat chhuah hnu khan midangte hnena va share kha a chak em em a ni. Mahse an ngaihdan chu a lo dang daih ta si a. Chutia chak taka a thlawk rawn tum an hmuh chuan an lo nghak deuh thup a. A chipuite zinga hotu ber chuan sava rual zinga a laiah a ko chhuak ta a ni. Anmahni sava rual khat ho hian tihdan phungah a laia inkoh chhuah hian chhan chi hnih a entir a. Pakhatnaah chuan inchawimawina ropui tak a ni a, a pahnihnaah chuan zak taka insiamna, inzilhna zahthlak tawp khawk a ni. Thil pahnih inpersan tak a entir a nih chu a laia koh chhuah khan. Chutia an koh chhuah chuan Jonathan khan a thlawk lai kha an lo hmuhin chawimawi tumin an ko chhuak emaw a tia. Chawimawina dawn phuta heng thil te hi ti ka ni lo asin. Ka thil thiam thar te hi midang hrilh ve a, hriattir ve chauh hi ni ka tum chu tiin a lo inngaihtuah reuh reuh a. Mahse an hotu pa ber chuan Jonathan Livingstone Seagull kha a laiah hian zahna hmachhawn turin rawn ding chhuak rawh le tiin a rawn au ta si a ni. Chawimawina an hlan dawn emaw a tih laiin zahna kawnah khan an lo dintir ta zawk a nih chu. A rin loh dan deuh a nia mak pawh a ti hle a, a khur vel a ni. Hetia an hremna chhan hi anmahni seagull ho kalphung, an tradition awmsa zawm lova a pal zut vang niin an sawi a. Hetia an hrem tawh te hi chu an ensan tihna a ni. An zingah pawh an awmtir phal lova dai pawnah khan an tlat fal tir thin a ni. Chu chu outcast an ti a, khawtlang atanga hnawhchhuah ensan tihna a ni. Mahse chung zawng zawng chuan a ti hrehawm em em lo. Chung aia ti hrehawmtu zawk chu a chipui ten amah kha an hrethiam lo va, thlawh dan tha zawk a hmuh chhuah kha an hmu thiam thei lo a ni. Hrethiam turin an mit kha an meng duh hauh lo a, chu chuan a ti lungngai em em a ni. Hnawhchhuah a nih takah chuan a tla fal a, a zir belh zel a, a thiam belh zel bawk a. A savawpui tena tuikam vela sangha tlem te an inchuh luih luih thin laiin ani chuan tui thuk taka sangha a tui tui kha a zu man thiam a. Vansanga ruah sur chung daiha han len delh delh te a thiam a ni. A chipui te ti ve tura a duhsak zawng zawng chu. amah chauh khan a chen ta a. Tuivalawng sava ho an dam rei loh tlangpui chhan nia a hriat tak chu boredom, ninna, an nun an ninna te, hlauhna leh thinrimna te an ni. An nun te kha an ning ve thin a, a chhan chu a ngai renga an kual an kual avang khan. Chuan hlauhna an neihna chhan chu chawkawpuar an hmu zo lovang tih kha an hlau bawk thin a. Thinrimna an neihna chhan hi chu midang nen khan sava dang nen chaw kha an inchuh thin a ni. Khatiangah khan a chak zawkin a chak lo zawk te pawh kha an chhuhsak ve thin ngeiin a rinawm a. Taksa chak vak tawh lo tan phei kha chuan thinrimna kha a tam lehzual dawn a ni. Chung chu ani chuan a thil nuam tih tak a tih avang chuan a nei ve lo va, chaw inchuh pawh kha a ngai ve lem lo va, a dam rei phah reng bawk a ni. Hei hi mihring nunah pawh a dik leh chiah tho a. Hetia amaha a thlawh kual vel thin lai hian tum khat chu Tuivalawng sava tho pahnih a tawng a ni. Vansanga an thlawk kual ve thei tih a hriat chuan mak a ti a, tute nge an nih a zawt a. Anni chuan, Jonathan, i chipuite kan ni e, i unaupa te kan nia sin, hmun ropui zawkah kan hruai dawn che a ni, tiin an chhang a. Hetah hian Jonathan hian mi riang tak a nih zia leh laina a neih tawh loh zia hetiang hian a sawi a ni. Home I have none, flock I have none, I am outcast a ti ni. Chhungte sawi tur ka nei lo va, chipui te ka nei tawh hek lo, ensan hnawh chhuah mai ka ni, a ti a ni. Zir belh tur leh hmun ropui zawk pan thei tur pawhin a taksa chuan a tlin tawh pawh a ring lem lo va. A chhan chu zir theih zawng zawng nia a hriat kha chu a zir a, a thiam vek tawh a ni. Mahse chung sava pahnihte chuan i zirlai hmasa chu i zir zo tawh a, level sang zawka i kai a hun tawh an ti a. Tichuan a remti ve ta a, an rual chuan van sang zawkah a thlawk chho ve ta a ni. Hetia an thlawh chhoh hnu atang hian part two-na a intan chiah a, vanram an tih maiah khan an hruai chho a ni. Thih hnua kal theihna hmun vanram kha ni lovin hmun nuam zawkah an hruai a, chu chu vanram tiin an phuah a. Chulai hmuna han thlen chuan a hmul te pawh a lo inthlak danglam a, a hma aia mawi zawkin a lo awm a ni. Dinhmun ropui zawkah a han ding tihna a nih ber chu a ziaktu entirna ah chuan. Vanramah chuan tumna pawh awm em em lova thlawk chak sawta engkim hahdam a, engmah pawh zir belh ngai tawh lo tura a ngaih lai khan a lo ni lem lo. Mihring pawhin dinhmun sang leh kan dream ve reuh reuh te kan tih puitlin a, kan han hlen hian hahchawlhna lo awm tura kan ruat hi a lo ni vek lem lo tih kha a rawn entir bawk a ni. Chu vanram hmunah chuan sava dangte pawh chu tam vak lo chu an lo awm ve a, thlawh dan zirtirtu, instructor, te pawh an lo awm a ni. Chung ho chuan an zirtir a, an inzir reng tho a. Jonathan hi a taima bawk a, a thiam chak bawk a. A zir theih ang ang zira a hlawhtlin zel hnuah a tawp bera zir tur la awm chu kindness leh love, ngilneihna leh hmangaihna a ni. Chu mi pahnih a practice na zarah chuan a ngaihtuah thin a. A chhuahsan tak khawvel hmana a chenna thinah khan tu emaw tak chu amah anga mi rilru danglam tak pu. Seagull dangte ang lo taka tuipui kam ei leh inzawng ruk ruk a lungawi ve lo. Thlawh zir chak em em, thil zau zawk daidar chak, hmana an lo ensan ang chiah a an ensan, outcast lo ni ve mek an awm chu a ring tlat a ni. Ani pawh a zirtirh vel khan kaihruaitu tu emaw lo nei ta se chu hma a sawnpui dan tur te a ngaihtuah a, a puihna mamawh em em an awm kha a ring tlat thin a ni. Chu chu ngilneihna leh hmangaihna a pek chhuah dan tur kawng ni ngeiin a hre bawk a. Mahse a awmna hmuna a thian thar te chuan hmanah pawh an lo ensan tawh che a, tuna taka an rin leh che hi i ring reng reng em ni? Hetah hian awm la, zirlai thar te an rawn luh hian lo train zel zawk rawh tiin an thlem thin a. Let leh khan phal vak lo a ni. Mahse Jonathan-a rilruah chuan a chenna thin khawvela zu kal a, puih ngaite zu zirtir ve kha a lian tlat a, a tawpah chuan a zu kal leh ta nge nge a ni. Sava pakhat chu a lo awm ngei a, amah anga thlawh lo zir chau chau an lo ensan mek chu heta tang hian pa thina a intan leh chiah bawk a. Heta a zuk let leh a, a mi tawn hi Fletcher Lynn Seagull, Fletcher-a a ni a. Tichuan a tawi zawngin kan sawi leh mai ang a, Thangthar lehzual amah anga passionate tak tak ho kha a zirtir chho ta a ni. Thla thumna ah meuh phei chuan zirlai kha a nei ve ta nual a, a har an tih chang te, nang angin talent kan dawng ve lo an tih chang te, tih theih chin nei, limited, an ni nia an inhriat chang khan hetiang hian a fuih thin a ni. In taksa, in thla tawp lehlam leh a tawp lehlam inkar a mi kha chu in ngaihtuahna in a control mai a ni. In ngaihtuahna dang cheptu kha paih thla ula, in taksa pawhin a zui ve ang, tiin a fuih thin a, thu dang tha tak tak te pawh a hrilh thin a ni. Anmahniah khan limit a awm lo va, an duh duh an ti thei a, an duh duhna an thlawk thei a, engtianga chak pawn an thlawk thei. Dan lo awm sa, chu chu kha kha tih thiang lo an lo tih thin kha ani chuan a phet thla zar zar a nih chu. Eng thilah pawh tha tak kan ni thei, mahse a bul berah chuan kan practice zel tur a ni, practice hi a pawimawh ber a ti thin a ni. Sava dang anmahni ang rilru pu ve lo, hmana lo ensantute kha chuan thenkhat theltira lak hran tum angah an lo ngai thin a, thah hial an duh ni. Mahse ani chuan a haw let ve lem lo va, a hmangaih thei tlat a ni. Jonathan hian khawvela thil harsa ber mai chu heng sava thil hmu thiam lo ho hi engkim ti thei turin an zalen a, an ti thei bawk a. Han tumin han practice ve hlek se an hrethiam ve mai tur. Mahse chumi hrethiam tura va hmin chu a har ber a ti ni. Mihringah pawh chu chu a ni ve tho a, han inchhut zel ta ila. Entir nan, mi pakhat hlawhtling em em tawh hi lo kal ta se, midang rilru inhawng vak lo hnenah khan i ti thei a ni, i tuma i practice chuan i thei em em ang tih kha rawn hrilh ta se, an awih kher dawn lo a ni. Hrilh fin kha an har ang. Chu chiah chu Jonathan pawh hian a har a tih ber chu ni. A zirlai pakhat chuan, Heng, nangmah thah hial duhtute hi engtin nge i hmangaih theih zawk? tiin zawhna a zawt a. Chu chu Jonathan chuan hetiang hian a chhang a ni. Chung an rilru chhiatna te leh an sualna te chu kan va hmangaih lai tur chu a ni lo va. Mitin hian anmahni chhungah thatna eng emaw tak an kawl theuh a, chumi va hmuh chhuah tir thei tura va hmangaih kha ni ka sawi zawk chu tiin a chhang a ni. Midangte tana luang chhuak ve turin a zirtir bawk thin a, a zirlaite kha. Hei lo pawh thu tha dang leh ril tak tak te a zirtir thin a, a hrilh thin a ni. Mahse kan sawi vek lo ang a. A thawnthu chu khatiang kha a ni a. Kan chik chuanin a thawnthu hi part thumah khan a inthen ta a, chuan nun pathum, stage thum ang khan a lang thei a ni. Pakhatnaah chuan average person a ni a, minaran atanga a tal chhuah dan, a dream lam pana hma a lak dan leh hmuhsitna te, ensanna te, thlemna te a tawk chung pawha a beih dan kha a ni part one na kha. Part two na ah chuanin vanramah khan an hruai chho a nih kha. A hlawhtlinna a lantir a, nuamsa tak khan a awm ve bawk a ni. Eitur tui a chipui te ei phak loh te pawh kha a ei thin kha. Tichuan, a pa thinah hi chuan midangte tan a luang chhuak ve tawh thung a ni. Zirtirtu-ah a tang a, Instructor, Born to be Instructor an ti a, a ziaktu hian. Amah kha midang zirtir tura piang reng ang khan a rawn ziak a ni. Amah anga mi tumruh tak tak te a pui a, hmangaihna te a sem chhuak ve ta a ni. Midangte tan a luang chhuak ve thei tawh a nih chu a hlawhtlin hnu kha chuan. Hei hi mihring hlawhtling, hlawhtlin dan dik leh thianghlim te kawng zawh ve thin tho pawh a ni a. A tirah chuan average person atang khan talchhuah an tum ve phawt thin a ni. Tichuan thlemna te emaw dodalna te chhungte phal lo chung te pawh khan an ti lui ve thin. Tichuan a dawt leh ah chuan an lo hlawhtling ta a, an lo inbeng bel ve a, chuan a hnuah chuan an luang chhuak ve thei ta a ni. Engtin nge an luan chhuah kan tih chuan an hlawhtlinna kawng te mi an kawh hmuh ve thin a, lehkhabu te an ziak a ni thei a, mentor ah te pawh an tang a, kawng hrang hrangin an luang chhuak thin a ni. Khawtlang kohhran leh ram tan khan hmasawnna kha an rawn thlen thin. Hmangaihna an rawn lantir ve tihna a nih chu. An hriat ang kha midangte hnenah an hlan chhawng ve thin a. Chung stage thumah chuan keini pawn paltlang lai mek kan nei ngei ang tih a rinawm a, tichuan heti hian kan ti tawp anga lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.